lalpai somin chi bai vek ule tununa hian pathian thu har deuh mai hun nung hril lokna chungchang hazir zawna toite ron nei kan dua afam kim theidon lova achan chu chip chiar dewa soi chuan a seilu tuk dona youtube pada te har sa em sia chiwang chon ka pa nuai in ti khan aron chi bu deuh nuai dona ka shortcut dona wangin atluang pui ke mana ka phak to ka bible ka juk zirve tanga lalpan min sil fi adan ni aka hriat ni karon soi dona ni a pom lo le ring lo te point ron react thereng ani comment lama te ron soi thereng ani ti lai kha kan soi ma sadua tin heian chandam lo na kongro wasulova chhandamna chun pathian thutlunga chau hian chandamna omani chuti rual chun hei hian lalpa local le na hun le ni darkar bi tak khrelo ma ila a local le hun om vel kan lo in rin sual the kan lo in thla da sual the wangin kan ngai tu thar fo atu la tun lai thil thleng le khovel omdan phung tenena juk chui don tur juk me bela juk chui don tur thil tam takoma wangin in pe atu zia kan hriat na na hun nu nung lal pa lo kal le na chungchang te hi soi fo ero chu tu la ni ti kan soi du ani kanin nga nan pathian thu kan lo chiarange rom bung som pakhat chang som ni panga o naw te u he thuru khi in hriat lo ka du si lo chuti chuan in ti fingang zentel te fam kim na lo thlen ma chuan Israel mi then khat te chunga cholol na lo thleng ri ani ti hi chuti chuan Israel mi zong chandam in omang atia thu kan chia telal pan mal min som sakro se amen heta zentel fam kim maron ti hi zentel ti hi sertan lo mi le ring lo mi soina na man thin ania chuti rual chuan pola te chuan juda sa khuwa tanga ronin leta zentel te jinga chandamna thuthlung thar ron puang an ne wangin an tong manga hian juda mi ni lo ho ko khran mi thuthlung thar mi namdang ho kha zentel te ti in soi ni fo maya tin zentel te ti hian ring lo mi nakina Sakawlh ina ala obbe tur ho le lalpa ngai sak tur ho ring lo mi soinan man ani boka he mi thuwa ero hi chuan zentel te fam kim na lo thlen ma chuan Israel mi then khat te chunga cholol na thlengani aron tia heta zentel fam kim na zentel te ati hi ko khran soina ani thuthlung thar ko khran juda ni velo ho juk soina ani a juda nam zinga khan thuthlung thar ko khran bulan lo tana engamaza pentecost ni ami sang thum line bulan lo tana an lo thuthlung thar ko khana an lo lu tani khang te kha thisena judami ni ma sela thuthlung thar huanga an tela wangin a ko khran arin na huanga tangzo ka zentelati ko khran huanga hian zurin lu an ni to zo ka ti chuan juda ati te hi chu thuthlung thar ko khran vuan lo te khan ni ti kha kan hriat anga yani chuti chuan zentel fam kimna ti hi thuthlung thar ko khran fam kimna soina ni a ani chuan Israel te zong chandaminan omang ati hun le ko khran te fam kima ko khran te chandama kan om lak chau kan ni hun tur hi a in rual lo ti ta hian aron soi phot mai ani chuti ni chuan ko khran hian fam kim masadona heta fam kim ati hi chandam tur a number zata pathianina thuthlung mi alak lu zat khovela chandam turan kim zat ti zonga number zata chiar turan reng lova achan chu pathian in chandam tur zat bituka nei lo a number zata bituka nei lova a hun ruat alo thlenga ama zui tu le athuarin omte piang kha a chandam zat chu anni mai dona fix anei lo khovela taksapua kan lom chung hian kan fam kim don lo fam kim na om lovani kan fam kim hun tur chu khoya ange kan ti chuan pola chuan thon khat korin bung som pathum changre chang ko vela khovel din hunan soya afam kim lovin ka hria fam kim lovin ka hril thin nakina chon in matonin ni to ang ti isu ane in matonin afam kim lo lan huna chon fam kim lo na abo to nga mi hria thinang hian ka se kim to ang alo ti thlap mai ni chuwang chon isu ane na kan thlen chho hi kan fam kim na tur ani a
tak sapua khovel kanom chung hian kan fam kim don reng lovani chuwang chun he thuina soitum chu ko hrante chung lama lak chho kan ni huna Israel te hi an lo har chuak venga chhandamna omdon ani ti hi chiang takin Poland min hril ani a ti hian rom bung som pakhat chang som pahnia po kan hmuwa an tluk na ma khovel ti ho sakna ani a an kiam na ma zentel te ho sakna ni bok chuan an fam kim na chu an ho sakna vani le zual don em atiani an fam kim na ti po hi chu lalpana aron chan chua lalpana aron chan dam hun ka an fam kim na aloni ti kha chiang takin minon silta chumit luk pui che chon heta chang som ni paruka khan zentel mi zongjong Israel mi zongjong chan damen omang Israel mi zongjong chan damen omang atile an fam kim na ati hi thumun thukal khat bung khat chunga thu mun ani wangin fam kim na ti khan he bung le changa hian chandamna asoyani chuwang chon zentel te fam kim na hi lal isuan nen kan thlen huna chau ani don ani ti kha chiang takin asoya chula li suan nen kan thlen ma lo chuan Israel ten fam kim theilo ta hian Israel mi then khat te chunga cholol na a thleng ri ani ti hi a English version thong thong kan en phei chun blindness in part is happened to Israel atia chuti ni chun Israel te chunga cholol na then khat a thleng atia Israel nam huap khuan thil then khata cholol nan nei chandamna chang theilovin a chan chu enge kan ti chuan thu thlung thara tuile thara wa pian tharana kha tuna khuan an zom lo ka soyang khan Pentecost ni azom tu te kha chu thu thlung thar ko hran huang heta zentel fam kim tura ti huang an tel dai chumi ni lo ho wa nam pum pu ya khu Israel te khu thil then khata cholol nan nei blindness in part chu tuile tharau pian tharna Isua mi baptisma Pentecost ni chan ten ring lova ti chuan a ring havin thu thlung tharan lu san to si tunami okon an ring lova tharau thianglim chan an ring lova Isua la le chandam tu an pom lo tuna Israel rama Isua sul nu le mun lui an hum hal zong te khu an lal mesia sul hnuah an pom lova I an zol nei pakhat ang lekin Isua hi an soya zol nei ro pui pakhat Palestina ram dung le wanga mi te po lo ti dama arong lo bol thin tu hloh na te lo nei thin tu mi pakhat ang le ka ngai na mun lui te pon hum hal ve khu ani chau ani ti kha lo hre taila chulam chu du tok taila chu ti chuan ko hrante seng hoi kan ni huna ko hrante seng hoi kan ni huna Israel te chu lo har chuakin an fam kim na kong ron zo ve dona chu zol nei Daniel in lar na lo muloka Babylon salantan lai lalpa nena an ramle nam omzel dan tur zo tina tong trai china chuta chuan lalpan in lar na mangina lo mu tir khania a in lar na mu ta chu fantir ko Gabriela an silfia zela chuti chuan he thu hi atoi zongin Gabriela nan ron soita a imi tele I khopui tan hapta somsari pe kani aron tia hapta somsari pe kani hapta somsari chu hapta khat chu kumsari ti kan seveka kan pom tlang veka ti chuan Jerusalem tungding le sa thatura thupek chu atangin atoi zongin heta hriak thia lak bawani thlengin atia hriak thia chu mesiak tinia Hebrew tonga hian a English in Messiah tinia chu hriak thia anointed one tinania chu Isua soinani Jerusalem tungding le sa thatur salantan na tanga Jerusalem tungding le sa thatura thupek chu atanga Isua anti hlum mo lak bo aloni thleng khan hapta som ruk le pakua aloni tani chuti chuan an tlu an petek tia heta rombung som pakhat chang som pakhata Poland alo soi kha an tluk na wangin zentel te nen a chandamna lo thleng ta ti chi kha Pathian mi ni ve ngai lo te ta na kong alo in hong ta tlat maya hriak thia lak bo lo ni a cross an lo kheng beta athi sen mo chu ke ni le kan thata chung omro se an lo tia wangin anni ta na hapta an Jerusalem tungding le sa thatura hapta kal chhawngar ngara chu
alo top ta a zentel te ne na chhandamna alo thleng ta a ti chuan chung zentel chhandamna changtu ko khran te chu juda nam thlan ang ni to lova nam thlan pathian ina thlan bik huang ni to lova nam tin chi tin len na juda mi greek mi boy lo po meichia po mi pa po thei to lo tia galatia bung thum chang som ni le pasaria aron soi ang khan juda pon tel thau he thu thlong thara hian zentel mi nam sang sang greek te pon tel kaini thlengin kan tel ta chung ta chu zentel ta chu kan fam kim phot lo chuan an hapta hi chun zom thei ani lo chung ta chu kan fam kim phot lo chuan keini le kan fa ta chunga athisen mo chu omro se tia lalpa an lo tluk sana wangin an tluk na wangin khovel namdang tan chhandamna lo thleng ti polan aron soitani chu wangchun israel te an hapta somruk le pakua alo top lai lok ta a ko khran chu ti chuan alo ding le ta sia zida hapta kal tluang lai chu alo topa ko khranin adal ta a chu ko khranina dala fam kimna isua in matona a fam kima kan hu huna chia chumi lo thlen huna chi israel nam jong jong te chhandamna tur kong hapta hi lo in hong le don ani ati ani awa chiang em lalpa fakinam ro se chuti chuan soi ang khan chuti ni chuan daniel bung ko chang som ni le pasari kan en chuan ti hian lo ti ta a siak thi a mesia lak bo alo ni khan he thu hiron soi ta ni ti hian lal lo kal tur chuan khopui chu ti chi anga ti chuan a top na chu tuilian nen aniang a top na thleng point in dona lo omanga chiat na chu a in ruat sa ani tin hapta khatatan mitam tak ne na thu thlung het tak a siamanga ati chu hapta somsari na khani don ta ni alas uan khamo tin hapta chan via chon in thoi na tele thil hlana ti bangang tin ti triau tu chu tenom na thla chunga chuangin alo kalanga tin top na chu alo thleng ngei tur ruat sa ni a ruat sa thleng chuan thin urna chu ti triau tu chunga chon leibo kaniang thin urna ti triau tu chungan leibodon heta sohi sakol kanti taka kha alo ni ta ani khovel ro rel tu hei hian mun thiang limaron ti triawanga ti chuan hapta chan ve ati chu hapta khat kha kum sarini hapta chan ve anti chon kum thum le chan ve chung kha chu rem na le muan na e khovela mitam takne na thuwa thlungang ma se hapta chan ve an ral chi khan alo kol tananga chuti chuan mun thiang lim ta chu alo ti triau don ani chu lal i suan he ta khovela le nai na ron kuat chuak le ta mathai bung som ni le pali chang som panga kan en chuan ti triau tu ten zol nei daniel soi kha aron ti ta thlapani mathai bung som ni pali chang som panga mun thiang hima dingin mu huna a chiar piang in zia hero se aron ti ta a chuti chona local ta em ni turani a chu he sakol nge hian thupuan bung som pathum kan en chuan chin chiana tan zaruk somruk paruk number po hi aron introduce donani heti hun hi israel tenan hapta an chunjom le hun kha alo ni ta a hapta to ber somsrai nan chunjom le hun kha alo ni ta a chunjom le thei tur chuan zentel ko khran te chu confirm kim dai to chunglama lalpa ne na kum khuain kan cheng reng to ang tia thon khat korin bung som panga thuwa polan lo soi khania chunglama lak chho kan lo ni ta dai mayani ti kha achiang ta a chuti chuan lalpa thlan te israel te hawa kha anam thlan te kha aron ti du ta da ta a khovel pum puya sakol le alem chi bai buk tura an chin chi ate puturin thupuan bung som pathuma khan i thupe ka chuata ni ti kan lo muta ani chu israel te huang chung khania chu ti triau tu ten zol nei daniel soi kam hun thiang hima ding in mu huna chiar tu pen zia ro seron tia a soi chun zom zela he ta kan en chuan lal i suan judaira mom te tlanga tlan ro se
thế này juda era mà te chu tlan chero se ti achan chu nge kan ti chun juda ho kha an lo har chuak to don tlat maya chi bayan bu ve du don si lo wangna ron ti du da don ta ni a chumi a chian na chu he ta thupuan bung som pakhata thu set tu pani ten Israel te ne na hian thu an ron sil chho tran ta a chu ti chun Israel te hi an ron har chho tran ta zela he ta rom bung som pakhat chang som le ne chang som ni le paruka Israel mi zong zong chandamna no manga tia anam pum manga lalpan nam thananga azuk chandamna tur azuk humhim na tur kong kha zo turin thu set tu pani te khan thu an lo hil ta ni ti kan mu ani chuti chuan e kan soyang khan Israel te har hun le lalpa ko khan te fam kim hunain ain rual lo ko khan te kan fam kim huna Israel har na kong alawin hongdon chu Sakawlh chin chi na hi tu na hana lo la lang lova zaruk somruk paruk pola lang lova ni chuwang chuan chumi alo na chin chi na te alo lan theina tur chuan ko khan hi kan fam kim kha angai ti hi chiang takin fialu tukin alo lang ta a chuti chuan ko khan kan fam kimalal pa hne na seng kan ni huna he kum sari chung kum chan ve chung hian e dania anilo thusa tu pani ten thu an lo sil ta Israel te chu an lo hara kum thum le chan ve akol tranani ti kha e hun thianghlim te ti thiau ta ni ti kha zol nei daniel an ma ko sanga khana lo mudai to ani a chu chiang takin kan hmuah tin daniela bung sari thuwa khan kan hmu chu heti hian kan hmuah ma ko sanga alo kala ro rel na chu chungnung bera mithianghlim ten hena pe kan ia mithianghlim ten te chuan ram an chan hun alo thlen ma lo chuan an ne a atiani Sakawlh chuan mithianghlim ten ram an chan ma lo chuan chu sa chuan an ne a obet tlat mai ani a chuanin heta sa amui sa nung ber Sakawlh nung ber entirna chungchang kha Daniel an alo muta aram sa angin alo mukha alo nia chuti chuan he Sakawlh hi Israel ten an ne lo ema wangin atoi zongin lalpa hian aron chan chuak don ani chuti chuan kumsang ro rel turin Jerusalem a kan lo juk chuk lok don lova keini hi lalpa kan han to kanga lalpa havin he hapta to pa hian he Sakawlh lalram ne hian Jerusalem ti thianglima kumsang ro rel tura ron chukin Israel te khu kan juk fin don ani ne na chu lalpan chang don ani ti kha kan hmuwa Zakaria bung sompalia lalpan olive tlang rapanga chuti chuan olive chu chakle thlanga phelang atia olive tlang atanga chhobok kha olive tlang aron chukle dona a chhouni ang khani to don lo a chukni chuna rap thak lu tuk dona olive tlang a phel phok don chu kan ron zui thadon ani chumi kan ron zui ma chuan lalpa hne na kan lo cholang kan lo fam kim don chu mi in oilo ma sela khovela kan omarem ve to lo he apta chung hian engwangin mo achan lian teu pakhat thei bok chu thupon bung som paruk kan en chuan he Sakawlh hilal pan hem don chu a pakhat na thin urna berbu ti in he thui kan mo pakhat na chu berbu pakhat na chu an lei bota wantir ko chun Sakawlh lal thut pha an lei bota a ti chuan Sakawlh lal rama chuan chiat na na satak mai alo thleng ta a panchiana satak an veita ni panchiana satak an veita a khai khovela ko ran khalo la ve taila ke ko ran hok te chu kan la himanga Sakawlh chibai buk tu te chawlom kan ti ni mai thei pani na yenang o tuifin ria ta alei bu a atia tuifin de chu thisena alo changta a atia ti chuan mana ami thianghlim te chunga hetiang hian mo ani chon Mithianghlim te le zol nei te thisen achua tin nangin intura thisen vek i pethung ani hitin choi moina lo chuak ta lalpa fakna chuak ta ni
lalpa mithianghlim kalma sa te kha sakol ma sa ho khan an hapta chung ami an nia wang khan thisen an lo chu an sa ma Israel te le Christian ma sa te kha ma sa he hapta nung ber chunga ero hi chuan zentel te fam kim hnuah thlentir turani miaw wangin khai hun masalama khan ti du danan lo tura lom Christian ko hranten lo tura lom ti awanga he mi thuma sakol ti du dana chunga valu venge ngai tura inda tura ni lo zentel hi fam kim tir min tum chumi hnuah chun sakol lo chet na le Israel te tur na hi an hapta sari somsari na hi lo in hong turin ruatani ti hi kan man thia mangai ta ni chuti chuan thisena tuifin de chu thisena lo changta arab thak le mai khovela mi sing taksa puin lo lom ve tai la o adot le chuan tui na le tui khura an le bole pathumna berbu pathumna tui na le tui khur jong jong thisena lo chang le vek ko hranau te chu in tur tui thianglim kan nei bi kang ti chi ni lawang heta po hian Pathian in min bom chit lawang min ti ami thianghlim te hi ti danglam taksa pulovin lo om ve kur turin khovel pum pui hrem huna hian om ve chi ni lo mo ai kupta rama shem ang mai khani lo gosen rama an himbik ti ang mai khani lo sakol lal ram pum pui khovel pum pui hi lal pan hai sadon tui na le tui khur jong jong te chu kan tur ve lal pan phal lowa chu Thessalonica thon khat bunga changkua Pathian in thin urna tur turin min ruat si lova kalal pa iso Krista zara chhandamna muturin min ruat atia thin urna lalpana ashi thak lai hian Israel te chan chu na tura be lai hian chhandamna kan lo mudai ti hi Thessalonica thon khat bunga changkua chiang takin Poland min zirtirani ni Pathian thin urna chu kan tur don le ma se sakol thin urna ro chu kan tur don lom sakol kul na ro chu kan tur don lom ti tam takan om thin nilove sakol thin urmek lai a in ro saka khovela alal mek lai khana lom lal panaron bom don chuti ni chun sakol ti du dana kan lo tur ve meka kan lo la om ve kur taksa pa ngai kan lo lom ve kur ani chuan lalpa bom lalpa berbu lo thlen huna han kan la om ve zel don ti na ni ta chu lalpana rem ti lo athin urna tur turin min ruat lo atiani athin urna tura min ruat lo ani chuan athin urna leibu khun la ya sakol thin urna po hi kan tur don lo ti na alo ni ta ni chuwang chon berbu palina phei chuan en le tai la o nia an leibua ti ti dang lam wan tak sapua kan om te ni lo chon missing mu thotin ni lo satani chu thupon bung sari chang som pathuma tanga som pasari kan chun an real tram le to lowang tui hal le to lowang ni na em hek lowanga lumre reng na ti se om hek lowang ti hi lal isu an ne na chau ani chu a thlen don ni khovela kan lo mani chuan then om te kholum tor le kan kholum tor hi ain angreng missing mu thot khopa se om na hi kan tur ve don sin sakol trama hian ko hran lo om ve ila hun sang aring tu kan tla dar sia he ringot po hian ati chiang lu tu kani te ti chon pangana chon sakol lal thut pha a leibua aram chu lo thim ta feka tia khovel hi athim don sakolina a opchin jong hi alo thim don ani ngot mai nia chu a area kan lo ni vek sia ni ti hi khulai Jerusalem hun thianghlim ti triawa ti ngai sa chung khuan khulai center mang chung khuan chitin te nam tin te trong tin te nam sang khovela mi te kha a op zui don ani chuti huna chuan ke ni chu lalpa hena kan cheng dona lalpa hena kan lo han chol don ani chuti chuan lal isua hovin in dona a ne tu ni turin kan lo chuk don ani a ti hian kan muta ni tin wana sipai ho te chuan puanzai sin fai tak war tak sinin sakor war chunga te chuangin anzuya tin aka tangin khandai siam taka chuaka chu nam tin asa na turani ti tani kha sakol mi le sa te a ron be na turani tani chu
ke ni chu van sipai kan lo ni to don chu chung lama ko hran hote lak chho kan ni dona Israel te trama Israel te mang anna a chan chuakin chan chuan lo nia an fam kim huna khan ke ni lo fam kim to sa tenen khan kum sang ro kan rel dona ni chuwang chuan chu ti ni lo chun sakol ti du dana kan tuar hnuah so sakol ti du dana le sakol number lo lan hnuah min lor don nga kan ngai chuan tuna hen in thla da theile tuk zaruk samruk paruk lo la chuak lo reng UID te po ani mon te mi tam takin chala chin chiana te kha mit nau te thlan la kut zung pui pani thlan han la te kha bible ne na lo me bela kha la ni le box si lova chal ni lo mit nau te thlan la kut pani a thlan la kut zung pui pani thlan la kha ni dai sia tunan sakol number po lo la chuak si lovani tin sakol aron kol na ber tur chu leile shal an khapanga mi te hena number aput lui tiranga chuti chuan khovela economic lama te I hetiang financial khan problem tam tak asiam don ani har sanna asiam don ani ti kha chiang takin kan hua sakol number hi zaruk somruk paruk hi athunei na alek ko na lian tak tur ani don ta ani chuti chuan chu tunan awla lang si lova alaulan huna chau nakina Mithianghlim Láwr hnai ta kan ti thei don awang khan kan in tunan in thla da ol don ta ni ma se sakol number alaulan mange hian khovel hun mor to sia hian lirte hinga tramte tla hri te lenga in do thuthang kan hriat le to box sia wang in chung lama lalpan a kau hrana seng hoi masak set atul box sia wang in Daniel hapta somsarina an hapta nu nung beran chun zom le don box sia wang in min lak chho hun ni tuna engtik lai pon in rin reng angai tin heti lai hian ring tu te min lak chho hi ru angin ani don ani ti ma thai bung som hi le palia kan hmuwa ru ani chon a hun le ni hriat ani lo mai ba ka anei tu a omchil tu in a hmu lo lai hi aru tu in a chang thin a hun le ni kong thu hriat lo chung chang chau ni lovin lalpana ko khrante min ruk chho min lak chho huna hian khovelin an hmudon lo an hredon lo an hriat hun tur chu ama ruala kan lo chuk le a sakol ne tura berbu leibuak zo a sakol zuk ne hlen tura lalpa hawa kan lo chuk le huna khovel hian mang ang don chu achan enge kan ti chuan hei zona bunga chang somni parukan en chuan chumi huna chuan thana omten mishing fapa o an hrianga an tho vekang thil thati tu te chu thiam chang lo manga thil thalo ti tu te chu thiam lo chang lo manga tia Mithianghlim ten tho hun le misual ten tho hun kha khatan asoi rual angina lang takna arual lo thupon bung somni kan en chuan misual te chu kum sang khata tan an la tholova mi fel te chau an tho ma sa kum sang ro rela hian cheti ni chuan misual te akau tho akai tho na hun le kum sang ro rel kha kum sang ro rel tura ami te min ko chho na hi ain anglo ti hi kan hriat anga ya mu hil te na an hriat velo tur ring lo mi te na an hriat velo tur hian ami te min ko don chu ru ne na ron te khin wang ani ru ani chuan a bo lai a hriat lo a veng tu in rin lo lai na ni a veng tu hriat lo lai na ni ruk thin ni chuwang chu khuma mi pahnian muwa pakhat alo bo dai mi pahnin buher somna burot somna bunrot soma pakhata bo dai lawa mi pahni an fe pakhata bo dai mai ni chung chu tiang chu ne wangin a hun le ni kha an bo hun tur a hriat lo mai ba ka an bo la ya kha an khedon lo thom om don lo renga chunglama khian lalpa mi te chawina an hriat tur chunglama khian min ko ho don ani ti achiang achan chunge kan ti chuan misual te kai tho misual te ko an la ni velo he thole na masa a hi chuan Mithianghlim ten thawanga chunglama khian boru ka an mani ruala lak chho kan ni huna khian hei hi mi in pom lo ma se
ru angin ati tlata bible tong ani tlata wangin tu manan hial theilo wang chuti chuan isu hovin kumsang ro relin kan omdon ania avaro puidon te lul em eng poni sela then khaten isu kan han tok zuaya ron le ngal nal turanga I an soi hi an oilo hi khapta khachung isu anena kan chol tur hi khoya nge kan min suai dona khoya nge min om pui don ti lama an boy ma van theng renga kum sari inan om dona mi cheti khati tliang zong te tam takin an soya mishing fin nei na riat phak lo ania beram no nu pui nei na roi che hi zentil te fam kim na asiam masaka in matona min riat kim thina kan riat kim hun tur kan fam kim hun tur min buat sai sak hnuah Israel har chona tur hapta in hong na kum sari chuan ne na kan omang chu chumi hapta to pa chuan Sakawlh ron ne don boxia kan ron zui tha don boxia chiwa chuan kum sari kan om na tur le kan han isova kan in nei na nuam kan chen na tur kha mishing hian zuk riat phak chi ni lo re reng ani bola chuan thon khat korin bung ni chang som pakhat bung thon ni korin bung som pakhat chang thum le chang lia chuan Kristan he na chun nula thi hi manga pek thena tur chawin pasal pakhat ka hual saksi chawa atiani chuwa chu pasal kan nei dona isu Kristan he na kanan om dona ni ti hi chiang takin riat turania ko hran hi chu amau tur kan nia anu pui tur kan nia wangin Israel anam thlan te chan chuaka lo chu khuna po hian anu pui te min ron roi thadon amau te min ron roi thadon chu wang chun he Sakawlh chet hun Sakawlh number lo chu hun hapta chan ve kumthum le chan ve chia anron kol chho tana Sakawlh number anron apply tak hun a po hian Israel in chibayan buk du lawanga an martar zel don thu sa tu pani ten an lo sil har na tangin ti khan an lo har chho zel don ania chuan chatuana chanchin thanai van tir ko te po in rongan ron bol don chan chu ko hran hote leya kan om to lo wangin ti he chiang takin thupuana kan hnuah chatuana chanchin thanai van tir ko te nan ron pui bom bokanga annam harin an har don chu hapta chun ko hran te kan tel velo Sakawlh chin chiana hi putura min nor hun nga thlen he ko hraina a thlen hi kan han ring tlat mai Sakawlh ma sa mana rom sarkar te medo Persia Babylon sarkar te na ring tu te lalpa mi te alo ti du da to maya wanga he sapalina Sakawlh na nung berina ko hran te ti du da ve kher tura kan zuk ngai tlathia fu lo anu nung bera hi chuan hun to pani to wangin lalpan min bom chil adu lova lote te chung kwa seng hoi nawate chung kwa longa da ahimada khang khan bom chil hilal pana du lo re ren nawate kha tui chunga tanga la chuwa kani lo tuya pil ma sajeta har sanna boina tui tan nuai khrepa chutta tanga tui chunga tanga tho cham nu la chuwa kani lo reng chuwang chuan lote te chung kwa po kha sadom le komora khan meina ron tlak chil hnuah kang ve mi lo ron hi man ni lo mei ron tlak main lalpan aseng hoyani chutiang zel chuan seng hoi zelan ni bible a hian lalpa khremna lalpa chetna lakna tu renga hian a area ami te hi a omtir ve ngai lo reng ani ti hi kan riat angai chuwang chuan eng poni se Sakawlh chin chiana putir tura annor chehi in ring lola eng tiklai po in Daniela hapta kumsom sari asom sari na Daniela hapta som sari na kum sari chung alo in tran le na tur keini thuthung tar ko hranin kan lo break ta ka wangin seng hoi thut thei reng kan nia khovel huna mor to a he Sakawlh lo che thun tak hi alo in hong nai to box sia wangin chunglama lalpan ami te zentel te fam kim na chu polan mi hriat kim thinangin ka hrekim to ang
afam kim alo lan huna fam kim lo na ti bana ni to ang ati huna kha alo thleng thu thei reng ani taksapu mishing taksaram akan hi eng tiklai ma in fam kim ani ngai lo mishing taksarama kan chen chung hian eng tiklai ma in fam kim ani ngai lo reng reng ani ti hi kan hedon nia tineta fam kim na ti hi fullness in number tia hetia amishing numbera I chandam turzat vatsiar lam ani lo reng renga heta fam kim na ati le Israel te fam kim na ati aron soi zentel fam kim na ti aron soi hi chandam na chungchang ve ani ti kha setla tila zentel te fam kim hun le Israel te fam kim hun hi a in rual lova nima sela Israel an fam kim ve le a fam kim ma sa zo ko thran te nen Jerusalem a kum sang ro kan rel don ani ti kha kan don soi du ani a phoi loi de hnuah ya wangin ngani akim changa sarmon anga ri tak juk soi thei ni lo wangin tun huna hian kha zong kha kan don soi thei tok ni sela Sakawlh ti du da na ko thran hian atuar lawang a chan chu Sakawlh ti du da na lo thlen lai hian lalpa in aber buron lei budona khovel hina satakin mishing em ut khopa kholum tui zong zong tui nar zong zong thi sena chang pan thrichia chi sang tenen khovel hi a hrem dona ti dang lam taksa van taksa pulova ko khran hi khovela alo la om a rem ve lo chung chu apal tlang tur chu Israel namte ania Mithianghlim masa Israel te khu lalpa hoi kir le inan lo thianghlim le anga chung te thisen chuan Sakawlh chu aru yanga chung te mun thianghlim chu Sakawlh in ati du da ang kan Christian biak in kan thuthlung biak in ati du da tu reng chuta aron din tu reng hi aron ziak velo Jerusalema lalpa mun thianghlim an siama aron laranga Judaira mom te tlanga tlan chia tangai don ani keini ho Mizoram omte North East lama omte America omte tlan bo turin minti velo achan chu chunglama lak bo kan nia lalpa hena kum khuwa kan lo to awangin kan lo don to awangin keini chu harsana kan nei lo chutini chuan he Sakolina aron kentel a number apo hi a Sakawlh lo lan ma ni lovin alo lan hnuah a kawlh phahna a kawlh na chan a order lo chua a commandment lo chua na Sakawlh number kha alo chuak don chawani tuna hi chuan kha hun kha alo la thleng lo ko thranin min dala seng thut thei reng kan nei ti in hria in ring tlatila I thla muang ang u athu kan soitelal pan man mi som sa ro se amen